Ram eng mawia mawi mawia mei dum atangin i vawi khat telna mi? Aw, ka vawi khat telna tur. Kum engzah nge i nih? Kum 18. Kum 18 a. Eng hla ngei sak dawn le? Lallian Mawia Pachuau hla keimah vang a ni e. E, van tha em aw. Zam lo in aw, tha deuhin zai dawn nia. Keimah vang a ni e, samang kan lo inthen. Aw ka hma ngaihna hi a tlawm vawng vawng. Nang then tura chu nun biah thumin hlan lai khan Enga pawllang ka dan lo, lungchhir ka bang thei lo. Min dawn ve hian kei zawng ka ring si lo. Ka chunnu leh chin lai rual duh zawng te. Kei zawng ka tuar thiam lo hmangaih el em. Dawn changin aw ka ngai em che. Ka lawm e. Ka chuh hmasa ber chak tlat mai. I dangdai riau mai a. I tu hla nge le? Lallianmawia. Lallianmawia hla i rawn sa. Lallianmawia aw lo deuhin nalh deuhin i rawn sa. A ngaihnawm ka lo ti khawp mai a. Ka A tha lam ka sawi lo leh anga a lehlam pang bawk sawi leh ang aw. I tlar khat zela kha i thluk tlang thei reng mai a, mahse a karah khan thawk i la zel a tiraw? Kha kha sak zawm tum ta la, hla dangah pawh i tih dan atang khan ka ka lo hriat danah chuanin thaw a kara thaw la zel in i zai duh hmel ka tia, i thei dawn tho sia, a karah khanin thawk la lovin tlang zel ta la, a mawi ngawt ang, i aw kha special tawp. Ka lawm e. Aw, i aw kha a mawi ka lo ti lutuk. I i thleng sang zel a nih chuan hei nula ho duh tur chi e te ti vel ila. Aw, i aw kha hei a tham deuh bawk a, ni chiak kha a awm bawk a. Nia sar sarpi zeta sawi ang khan hei thawk eng nge thawk tlang khan ngaihthlak nuam kha a awm ve a ni kha kha I inzir theih a nia, i zai thiam i aw pawh mawi. Ka lo ve. Ka comment ve chak tlat, kan comment ve lawk ang a, beisei sang khawp mai a kha, i zai tha lutuk i tunlai mi tam tak duh chi hla a ni a, tin i lehkhapui style kan tih ang chi kha i rawn sa chhuak a, i aw nalh sia a sanga nen a hniamah nen nachina ka beisei ang khanin a rawn ri ta vawk mai a, tha ka ti khawp mai, tin I kal zelna turah pawh i beisei ka nei sang khawp mai tih kha kan sawi duh a ni. Awle, Ka lawm e. Hmasawn zel rawh.